Kan bawng hian dian ka kap dawn a, tlem in then duh deuh hlek a, accuracy te tlem a la sir te pawhin kan hrethiam mai dawn a ni. Hmaah a kil atanga ka kah hian a tawp ber sa 25 chiah chiah a nia mahse tunah chuan 20 a awm a, hei hi sawm a nia hei 15 a nia hei 20 a ni ta a drop dan kha ka zero thin na chhan kher kher kha ka han sawi fiah dawn a ni. A record hi a fiah em maw a cross hair hi fiah phalo deuh em maw umm a hnai bawk a fiah phalo deuh a ni se ka hmu fiah tho eng pawh ni se kan kap ang kan hmuh ang hian 25 yard a kan zero kha ten yard ah pawh a la hman theih vek a ni he pangai in maw umm a kha sawmah a ni a hei 15 a ni ta a. Kan hmuh ang hian saw iat 15 ah pawh hold pawp in a la tin thei a hei hi advantage chu a ni. A chuan rawng a khawk zau ta a kap chu hniam chuang lo ni umm tikhan an ta a hei hi an kap leh ang tlem kan zoom belh lawk ang e. Dawhkan atang ka kap lo a tripod atang ka kap a ka then deuh tlat mai a a accuracy chhe hlek anih pawh min lo hrethiam mai ula aw hei kan hmuh ang hian 20 yard ah pawh chu kan tum ber a elevation hi a dik thlap a ka then deuh a ka kap ding vei tih loh ah chuan elevation hi chu hei a la ngai thlap a ni tihian 25 ah pawh la hman theih a 30 yard ah pawh la hman theih a kan en zel ang kan hmu thei maw kan zoom lawk ang aw. Awle tunah 30 ah kan kap ang a 25 tih chho vel a hnai laklawh kan zero na distance bul hnai kha chu kan kap lo mai ang a a chiang sa ta 30 thum nga leh 40 a ni a thli hi tam khawp mai a ding leh vei lo kal deuh anih pawn kha chu hrethiam mai lah. Kal ding khawp mai eng pawh ni se kan kap zel tho kan hmu phai maw tlemin kal ding deuh mah se khi a elevation chu ka tinna zawnah chat chat khian a la kal ta hi ka zero na duhna chhan te scope height ka thlan uluk te vang kha a ni a duh dan bik te hi ka nei a lo en zel ang aw rawng sen a awm a a hnuai khian a pawl tawi te ka thai a a dawt leh khian a tawi sei ka thai a a tawi zawk khi inchi chanve tihna a ni a a sei zawk khi inchi khat tihna a ni a ti hian a drop zat khan a kinah kan en chiang dawn a ni tunah 40 ah kan kap ang 35 yard hi a laklawh chiah kha a ni ta first zero leh second zero inkar a san lai kha a ni ta khi kan hmuh angin chhe te in a sang a 2mm vel chiah chiah in a sang a eng pawh ni se kan en zel ang a tin tawpin a la kah ngam tihna a nih chu thli awm loh deuh hlek kan chang a eng pawh ni se 40 kan kap leh ang a thli reh tak tak lo. Kap pawp ang aw 40 yard ah pawh hian ihh point no ni lo 2 millimeters velin a hniam a chu chu pellets pakhat dah ai pawn a zim tihna a ni chu 40 ah pawh hian a la tin tawp ngam tho a ni chu umm vawi thum vel kha tawk viau a ni. A 45 kan kan leh a 50 kha inch khat a drop tawh em tih kha kan en dawn a ni ka tin pawp ang a ding leh vel a kal tam deuh leh chuan kan hold mai ang chumi zir chuan thli tam deuh hlek a duh a intunah hian tam mah mah deuh a half mil vel kan hold lawk ang e a vei lamah. Panga ah khan inch chanve tling lo hrep ten a drop a. Chuan 50 kan kap a, 50 hian a changin inchi chanve vel ten a drop a, a then inchi chanve tling lo hret te, a then chu pel hret ten a drop a, a average ah inchi chanve vel angin a ngaih theih a ni. 45 khan second zero ten a fuh a, a then tlem te a drop te a awm a, average in kan la tawp mai a ni.